Pu Chairman, Brigadier General Arsangkawia, Zoro President leh Zoro thawhpuite tin kan khawnlian ta chhuak ta Pu Lalbiakzama, kan Assembly Speaker zawng tak te, kan Minister Pu Lalthansanga pawh ni pawh chhuak ta a leh Zoram hmun hrang hranga Zofa unaute Chin Lusai Conference vawi 134 na MZP General Headquarters hmangin chibai kan buh hmasa cheu a ni. Hei Chin Lusai Conference changkapkhak lawmnaah hian kum 2010 khan ka ti laia kan President Pu R Sangkawi eh Pu R Thangmawia dam lai khan paper present turin sawm ka lo ni ve tawh a, INPR Conference Hall ah sawn chutiang chuan Chin Lusai Conference Lawmna anniversary ah pawh hun te pawh hmang tel ve dawn a tih kha kan sawi lang hrim hrim duh a ni. Hei Wendy hi engtiang in nge thu ka sawi ang tih ka ngaihtuah thiam lo khawp mai a, MZP Mizo zirlai pawl aiawh ka nih vangin MZP in Zofa te tana kan thawhna hrang hrang te leh kan thil tih te han sawi lan hmasak kha tulin ka hria a. A hmasa berah chuan MZP pawl thil tum kan dan hnua inziak article pathumnaah hian MZP pawl thil tum 11 kan nei a ni. Chung zingah chuan a point zawmnaah Zohnahthlak hnam hrang hrangte inpumkhatna nei tih leh a point sawmpakhatnaah Mithlim kha point sawmna point sawmpakhatnaah Pi leh pu atanga Zofate luahchin ram rorelna pakhat hnuai a awm tih hi MZP in kan pawl thil tum kan dan hmu chhung ngei a kan ziak ah a tel a ni. Chumi ni vang chuan vawiin kan program hman te Zoro ina Zofate inpumkhat lehna tur atana a thawhna kawngah hian Tun hma atangin MZP kan hruaitute nen pawh pheikhai rual takin hma an lo la tawh thin a, vawiin thlengin hetianga thawhhuna tha tak mai kan neih theih hi a lo bum hle in ka hria a ni. Hei Zofate hmun hrang hrangah kan awm kan ti a, chutiang chuan tunah hian India sawrkarin Zofate min then dar tumin hma a la mek a. Kan inkarah ramri hun tumin hmalakna lian tak mai a nei a ni. Chumi chu duh loin NGO te in theihtawpin hma kan la a, nikum April thla khan Union Home Ministry in hemi chungchang sawi ho tura min sawm tum pawhin Zoro hruaitute, Central yma leh MHEP te nen kan duh kal a. Chumi thu pawh chuan kan theih ang angin kan sawi a ni. Amaherawhchu Mizo mipui tena kan duh dan leh unau inkara inthen darh kan duh lohna chungchangah hian India sawrkarin a beng a chhung tlat mai a. Hei Zoro hruaitute, MZP hruaitute pawh thlemna chi tin reng hmanga thlem kan ni tih laiah hi sawi khat lan tel ka duh a ni. Amaherawhchu kan in unauna leh kan inkar ti chhe tur chuan eng sum leh pai mai hian a lei zo lo a, MZP chuan ka ah kan tawk dawn a ni. Chumi ni vang chuan Zoro te nen tun thla ni sawmhnih khan ramri hun duh lohna khiti lai vana pa hall kawtah protest kan lo nei tawh a. Chutah chuan India Prime Minister hnenah Memorandum theh luh kan tum a, Mizoram Governor thuin min theh luh sak rawh kan ti a, min theh luh sak ni lo a ni. Amaherawhchu ar kal dan chi khat chauh a awm lo. A ni theh luh loh khan kan theh lut ve thei tho kan ti, kan theh lut ve mai a ni. Chuvang chuan hei ramri hung chungchangah hian Mizo mipui tam takin ngaihdan dik lo tak kan nei. Sawi lan ka duh a, India sorkar thil tih dan pawh hi chiang taka sawi lan ka duh a. Ka lo sawi ril palh deuh a nih chuan ban hi lo phar vak mai dawn nia. Ramri hung a duh tira Mizo mipuite min convince tumna ber chu sorkar pahnih inkar a nih avangin security thilah ramri hung hi a ngai a ni tih kha an sawi lan lian ber a ni. Amaherawhchu kum a rawn thar a. tunah chuan Mizoramah smuggling nasa taka awm avangin smuggling tih tawpna atan ramri hung a ngai tih hi an sawi dan a ni. Sorkar ve reng ruang si thil ropui tak tih tumin an tih tum chhan pawh kum khat chhungin an thlak hi an sawi zawng zawng phenah hian tih tum an nei a nia a tih hi ngaihdan lian tak kan nei a ni. Tin, Mizo mipuiten ramri hung avanga damdawi tawlruk te tawp thut tur anga kan ngai lai hi eng ngaihtuahna nge kan nei tih lai hi ka hrethiam lo khawp mai a. Tui luang laiah hian lung lian deuh va dai la, chumi chuan tui luang lai chu a ti tawp tawp mai thei. Chutiang deuh lek chuan ramri hi hum ila drugs tawlh ruk zawng zawng hi vawi leh khat a tawp vek tur anga kan ngai lai hi kan hrethiam lo hle niin ka hria. Tin ka sawi tawh mahni kan programme ah khan hnam khat inkarah hian daidanna bang lian tak an lo siam tawh. German mipuite Sorkar rilru in an lo vangin Berlin Wall a siam a ni a, East leh West German thenhran an ni. Amaherawhchu chu inthenhranna chu tha ti loin kum 1984 dai dangna bang chhut chhiat a ni a. Tunah chuan khawvela ram ropui ber ber politics thilah pawh ni se, ram ropui ber ber te zingah Germany chu tel tawh a ni. Mizo mipuite pawhin German mipuite thil tih that kawng tam takin malsawmna kan dawng. Synod Hospital-ah damlo tam tak a thlawna kan inenkawl theih chhan te, zai ngai tam tak kan zai theih chhan te, chu mite hnam lo inthen darh tawh te inthen darh duh tawh lo a, An insulkhawmna rah chu kan tel a ni. Chuti lai lana thua ngai hung se ka duh han tih vel te hi chuan ramri hung hi an la kal lo hrim hrim a ni ka ring. MZP ten India leh Bangladesh inkar inhungna zawng zawng Mizoram chhung mi kan fang chhuak tawh. Chu chuan engmah a dang lo. Dan pakhat lah a nei lo tih lai hi a tawi thei ang berin kan sawi ang e. Tin hei, Zofate hmun hlang hlangah kan awm a, han sawi lan ka duh tel a chu Assam-ah khuan Thangram nichinah khan kan inṭawhzat sawn betu pawh khan an tar lang a, Thangrama kan unaute pawh Mizoramah a mipui mai ni lo, a ram zawng zawng nena Mizoram a rawn lut tum a beitute an ni a. Chu mite nen chuan Covid hma khan Cultural Festival kan lo huaihawt tawh a. Kuminah hian Pathian inrem a tih nih chuan anni te nen inpawhna tha zawk kan neih theihna tur atan MZP in Thangram Culture mi inbuatsaih kan tum a ni. Chumi ah chuan vawiina lo kal khawm zawng zawng te pawh a thei thei lo tel turin kan sawm duh cheu a. Zofate hi Kan awmkhawm a kan inhmuhkhawm tam hian, thil kan tihkhawm tam hian kan inhmangaihna te kan induhsakna te a lian telh telh ang. Mihring chu kan inhmuh than lo a, kan inbiak than lo a thil kan tih tam loh chuan kan induhsak thei lo, kan inhrethiam thei lo tih lai hi kan sawi duh a ni. Tin. Heti laiah hian sawi tur a nih leh nih loh va helo a, mahse ka sawi dawn tho a ni. Tunlaiin NGO a kan thawhpui thenkhat te leh lehkha thiam tam takin Eight Schedule a Mizo tawng dah hi an sawi nasa em em mai a ni. IAS ah te Central Service ah te thalai tam zawk kan tling anga India pawisa Mizo tawngin a inziak ve ang tih vel te ngaihtuahna kan nei a ni. MZP hian tun hma atangin Eight Schedule a Mizo tawng dah kan la object char char a, object chhan pakhat kan nei a ni. Chumi chu Zofa hmun tinawk te hi Mizo ah kan hming kim tawh em? Tute mah hi tih lui na hmanga Mizo i ni ti tur kan ni lo. Pathian in hnamah min din a, min enkawl a, hetiang hian min hruai tawh. Zawi muangin hnamah hian kan muang khawm zel dawn. hun chu nghah a ngai kan ti. A ni leh Mizo tawng ei schedule ah chuan ziah duh lo ni ta se tu tawng nge kan ziah duh dawn? Tunge Mizo tu tawng nge kan ziah duh dawn? Lusei tawng kha Mizo tawngah kan pawm kim vek em? Chumi ni vang chuan Zofate hian Zai khata kan huan hunah MZP Eight Schedule ah India rama kan lawm a nih chuan Eight Schedule a dah duh hmasa ber ber tu kan ni ang. Amaherawhchu chu tunah chuan kan la hming kim lo a, kan la inpawm kim lo avangin MZP chuan Eight Schedule a Mizo tawng kan dah hi kan la duh lo a ni tih lai kha kan sawi lang tel duh a ni. Tin hei MZP hmalakna kan nei fo mai, tum sawm chuang kan lo nei tawh a, Zo Fest, Zo hnathlakna hrang hrang te kan inpumkhat theihna atan Churachandpur atangin bul kan tan a, hmun hrang hrangah kan buatsaih tawh a ni. Covid laiin tum khat kan buatsaih thei lo a, kuminah hian Pathianin rem min ruatsak anga neih leh ngei kan tum a. Chutah chuan Mizoram sorkar kan hawktu lu ber kan Chief Minister pawhin theih pa tawp min chhuahpui a. Central sorkarin Festival atan project pakhat chauh rawn theh lut rawh u an ti a Mizoram sorkarah. Sorkara hnathawk ten chapchar kut an lo theh lut a. Amaherawhchu kan Chief Minister-in Zofest hi kan nei thei lo ang hetiang a nih chuan Zofate inpumkhatna khawmpui hi kan nei thei lo ang tih a awm. Chuvang chuan Chapchar Kut ah hian Zofest kha min dahsak rawh u tiin sorkar thuneitute kan awm lai ngei in hriat tir a ni. Chutiang ang chuan kan sorkar thuneitute pawhin Zofate kan inpumkhat theihna tur atan an theihna zawng theuhah hma an la a ni tih kha kan sawi lang tel duh a. Hei, sawi ang khan Zofate hmun hrang hrangah kan awm, Manipur-ah kan buai, Bangladesh-ah kan buai, Burma-ah kan buai bawk. Chulaia hahthlak ber chu kan sawi thin, inhriatthiam lohna, in unau lohna lian tak mai kan nei lai hi a ngaihawm em em a ni tih ka sawi duh a ni. Kum 2024 remna ni kan hman tum khan kan Chief Minister Zaum tak hian Zofate zawng zawng tan message pawimawh em em mai a sawi a. Chuta a sawi chu in awmna theuhah khan pakhatin lo awm rawh u, lo inthurual rawh u. Chumi nih loh chuan heti lai Zofate Jerusalem atang hian hma lak a harsa thin tih thu a sawi a ni. Chu chu kan la hre takin ka ring. YouTube ah pawh en tur a la awm tlat mai ni. Politics thila kan inrem lohna te, tawng thua kan inrem lohna te, eng emaw se se mai mai hi chuan kan hnam kan dinchhuahna tur atan hian Min dan tu lo se la, chung chu pawimawh ber lo se. Kan kal khawm a ro kan rel a, kan kal khawm chuan Zofate hi inpum khat kan duh vek. Ro kan rel reng rengin tunge duh lo tih la duh lo tu mah kan awm lo. Kan rorelna hi atangin kan chhuak a kawngka kan khan hian tu mai kan thusawi kan ngai pawimawh lo thin a ni. Chumi a nih avang chuan Zofate hi kan inzah tawn lo a ni. I inzah tawn ang u, dawt sawi lo ang u, inrem duh lo chuan inrem ka duh lo ti mai ang u. Amaherawhchu kan inrem hian kan hnam hi Pathian din chhan angin kan ding chhuak ang. Pakhat kan nih hma chuan Pathian hian kan tan hian kan dinchhuahna tur kawng hi a siam ka ring lo. Milem be sakhaw hnuaiah hian kan awm reng hi Pathian in a phal lo ang. Engvangin nge kan pute kan ute khan he ram leh hnam tan hian thisen chhuakin an lo beih? Engvangin nge Pathian mi hman kan zawl nei ten Zofate Ram rorelna pakhat hnuai kan awm hun an lo hmuh vek. Chumi ti tur chuan vawilia mite hian kan dam chhung niin kan hmu lo a nih pawhin chumi thleng thei tur chuan kawng kan sial a ngai a ni. Chumi nih loh chuan kan thih hunah kan faten, kan tuten kan thlanah chi lam chhak an tih lo. Kan inpumkhat theih hun kan thlen theihna tur atan theihna tawk i chhuah tlang ang tih vawiin nia hian vawiin ni kan hman chhan a bul an tan tir a, an lo ruahman tawh hi Zofate rorelna pakhat hnuaia kan awm theih hun tur atan vawiin nia min sawm tuk tak meuh meuh cheu a ni. Zoro hmalakna hi MZP in tha kan ti a, kan thlawp zel dawn a ni tih vawiin ka sawi duh a. Mizoram sorkar pawhin political party la inthlir lovin UN Declaration on Rights of Indigenous Peoples kum 2017 Mizo Mizoram Assembly a pumpuina a lo pass tawh a. Vawi khat mai duh tawk lovin kum 2019 a pass leh a ni. India rama state, India in UN Declaration a pawmpui rual hian India rama state awm zawng zawng zinga UN Declaration pawmpuina pass ngam awm chhun leh pass tum la awm chhun chu Mizoram Legislative Assembly an ni. Chu chu kum 2017 leh kum 2019 UN Permanent Forum report bu kha bula chiang takin an ziak lang ve ve ang. Chutiang chuan kan political party hruaitute pawhin anmahni theihna chen chenah hna an la. Zoro hmalakna te, MZP hmalakna te, pawl hrang hrangin hma kan lakna te, heng hi tichak turin kan pui thei lo nih pawhin do hna lo ila. Theipa tawk chuan Zofate hi rorelna pakhat hnuai kan awm theihna tur atan chang i la u tiin kan sawm duh cheu a. A tawpna berah chuan Captain LZ Sailoin Unaute u, rinawmna chibai in buk ang ule a ti ang khan rinawmna nen awm ila thinlung chhuak Zofate hi Pathianin kan tana ruat rorelna pakhat hnuaiah kan awm ngei ang tih ka ring tlat a, chu chu ka beiseina a ni. Tikhan sawi tawk nge ka sawi lei lutuk ange, mizo vai chungah awm thu ka sawi.